Thil Maklor Khom episode 72 Thil Thleng Dangdai Chui Chualote Part 2 Parukna Thisenvar Maktak Ogas ni sari sangkha zakwa somkwa pali kuma Klipui le ruwa na satak asur chiamaya Chuta chuan Oakville, Washingtona Sunny Barcliff at the farmhouse a chuan ruwa pui suri na ken tel ninge ya shiat Thil bial mum nem tak mai hi alo tlatela He thil mum nem tak tlate hi kutum tia donte anni hloma chumi hnu loka chuan Barcliff anu doti harn chu luhai le luak chuaka wangin damdoi in lam chu hmanmo takin an pan puya Barcliff le atrian pakhat po chu luak chuak le luhai wangin thil bial mum takte an hnu loka chuan an chaw ve ngal der mai boka he an natran na hi thil mum nem tak an hu atangin niom takani Barcliff a zo te no te po chu thil a hmu a khoi hnuwa chuan a thi ve bokani Barcliff anu ero chu abeng chung lam natna awanga khatianga omani thu le kha thil a hmu wanga ni lo tin an soi thunga he thil mum nem tak hi hriat chian duin Barcliff a chuan Dr. David Little chu bia in test anei tir ta a ani chuan mihring Thisenvar ang hi apai thu a soi chuak ta heu mai ani anua Washington State Department of Ecology Hazardous Materials Spill Response Unit ta chuan chu thil te takte chu atom zunzam apai lo an ti ve le a mihring atanga lo chuak ani lo tin an puang zar ve le bok soidan sang he thil mum lo tlak atang hian a pianga mase tu ma in khoi atanga lo om ngot nge ti an chui chuak thei lo ani pangana thil thlok mak tak chu October nili sangkha zakwa somruk pasari zandar som pakhat le minute som nivel khan mi som pani borvel in Canada ram chung Nova Scotia a sanghaman na thingtlang khote takte anti Shek Harbor lampana thil eng niam takathlok an hua he thil mutu nia in chal hi alo bera mi som pakhat velai ani mitam takin thil riring tak atam zo ta chuan bomri tia an soi mai le thil engamoke chiari niom tak puak ring zet mai hi an sheboka lowry weekends le atrian pali ta chuan highway pathumna atanga Shek Harbor paltlanga an tlan lain Harbor tuya chuan thil lian tak mai tlahlamek an hmu thu an soi ani thlona accident ani ringin weekend sa chuan Barrington Passage a RCMP sipai Paul da hran te chu abia minute som panga chungin RCMP officer som te chuan a hmun an lo thleng hala chan chuan hna thok tura ma an lak ma in tuya thil om chu apil ta dei maya hmu theilovin a bo ta ngal dei mai ani tuya atlak atanga darkar chan ve hnu chuan tual chung sanghaman na long te chuan chan chuan hna thok turin an chuaka ma se ta hian engma hnu ma an hulowa thil tla omang po engma an hulo ani atu ka chuan thlona engma a bolo thu report an dong zui le hala he thil tla chia chungchang hi Royal Canadian Air Force te an hriat tir chuan UFO report nen an hme bela UFO ani lo vek chuan enge ni theita ang palina sa ruanga asurni kum sangkha zakwa samsari paruk khan thil mak tak mai Kentucky a thlenga he thil thleng hi a minga Kentucky meat shower antia chumiom zia chu Kentucky sarwa sur ati thei mayang chu Picrouchin a in kota sabon tur asia malmal la hian thil mak deuh mai hi wana tang hian a ron tla sung maya chung thil tla te chu an en chian chuan sa alo ni reng maya Picrouchian pathian thil ti theina angai maya mase mithiam scientist te ro chuan mak ti in an chui ngal ta chara he sati niom tak hi chin pon oma a chuan beram emo sakhi sa ni an ngai ni mase scientist te ro chuan sakor emo mihring ko chung vel ani dei an ring thung ani a chan chu atiom dan vel hi sakor ko chung emo mihring ko chung vel ani antia ti chuan an han chui zel na chuan an rin dan ber chuan savalian tak chikhat bazart anti ten an ron luak chua ani an ring ta bera mase engma chiang taka chui ero aum talo ani pathumna longa chuang te bona sumdong long pakhat joyita hian chanchin danglam tak aneya kumsang khajokwa somnga panga khan he long hi South Pacific tuipuya mak tak mai na bodai maya ti chuan mitam tak chuan he long hi chasualin apil bota ani nge an ringa mase he long joyita hi an siam thahle maya pil theilo tur khopangai ani ve tlat mai ani ti chuan na sataka an zon hu chuan he long hi an hmufu ta tuipuya chuan a chan vevel chu alo pil ani hei hi amak na chu ani lova amak taber zo ke ro chu
he longa hian tu ma reng reng an hmulo ani joita hi abo tum hian mi somni panga la ya phurani ti hriat ani a ma se he long an hmu hian tu ma reng an hmulova he thu hian mi makti po a hlo hle a along la chu apil box si lawa a chuang ate chu long pil lo na lama khan lo om mai om ti te ruang pakhat tal ta chu longa hian a om an ringa ma se tu ma anom reng reng lo mai chu mi makti a hlo hle ani tun thlengin he longa chuang te hi hmu an ni ta chuang lo ani pahnih na anji kuni khomi pui bodan mak kum sang ha jakwa somthum November thla khan Canadian mi Joe Label savun manga sumdong thin chuan ati dan pa ngain thingtlang khote reute luipui kama om anji kuni khuwa nanavut Canada hmuna oma chuan savun laturin ati dan thin pa ngai nakal le a ma se me tum hian a be se yangin thilom ta hau lo mai he khuwa an thlen chuan mi tu ma reng reng an lo om lowa ran tak ngial po pakhat ma hmu tur anom lo ani he khuwa hian akal nguna mi sang ni atanga sang ni zanga vel an om ti chu chiang takin a hria ani he khuwa thlen hi chuan a khomi puite point that takin an lo lom thina ma se hemi tum hi chuan a reina re thuap mai ani ti chuan mi toy mo hmu be sein na satakin he khuwa hi azong kuala anina te aluta an thom hno te chu alo la om veka tin an ei tur te le an silai thlengin anina chuan alo om vek thung si ani tin an chu chum tur chuan mek lai ma se mei chu lo mit to te a hmuwa an long te la chu alo la om vek box si ani an mani nu chui turin an ke hniak tak ngial po hmu tur om lo ati ani a hril hai maktilu tuk chu rang takin Canadian police te chu a hril vata ti chuan police te chuan he khuwa hi na sa takin an highlight ta chiam maya amak tul mai le ngalani an thil hmu chu chu he khomi ten an mit thi phum to te thlengin an lo bo vek mai ani he khuwa atanga hlalutuk lawa chuan ui then khat ril trama thi an hmu bokani ti chuan an chui zela he kho then omami te an han zo chuan then khat chuan he kho zona hian thil eng pol deuh phut mai an hmu thu te an soitlat maya a thei angin a han chui zela an rin danin Joe Label hian he khuwa a thlen ma thlani liam ta tangvel khan he khomi te hi an bo vek to ni nan ringa ma se an bo na lai le an hnu mai ro pakhat ma hriat tur an hrelo ani ti chuan he case alar hle meya chanchin po an ziak tam hle ani ma se tun thlengin he khomi te bodan mak tak hi an chui chuak thei lo ani pakhat na no pang hring kum sang kha jani bor chho khan wulpit khuwa England a chuan no pang pani danglam tak mai an ron lang nol maya hemi te pani hi an vun rong a hringa tin tong dang dei eng tong nge ti hriat reng reng lo hi an hmang boka an kor hak thleng in a mak hle a bin hel chi an eidu an ti ni mi pa le mei cheno pang an nia anuwa mi pa phei hi chu dam lo chhovin lungleng mel tak te hian om thina a to pa chuan a thita hialani mei cheno pang zo ka ro hi chu adam chuaka ti chuan English tong te aron thiam chho ve ta chuta chuan khoi atanga local nge ti an han zo chuan a soidan chuan lei hnuai in Saint Martin's Land ati maya chuan an chen thu le he hmuna hian engkim a hringa tin eng hi engtiklai poina omani ati mi pa kha u nau pa ni thu asoya ti chuan he khuwa wulpita an ron chuan chhuah dan hi soidan chinhia om tlat maya pakhat zoga chuan an u nau hian an pa bong an kol lai hian thil ring deuh an thria ti chuan tumlo deuhin thanga okin he khuwa hian an ron om tanol mai ani tian soya pakhat le zok chu heng bong an hruai kual na lama hian kong an bawa bel ri hria in chu riom na lam chuan zui zela maktak main puk pakhat atang hian an ron chuak tanol maya wulpit khuwa chuan an chuang chuak ta ani thu a soi aum bok ani hemi te unau chanchin hi alarin hemi hun lai hian ngai event tu anga hle a mei cheno pang thil soidan po hi chinin athang ta ma seng po ni se ain ang khat viau thawani hun rei to tak thil ani awangin heng no pang hring te hi engtia lo hring nge ti po hi mithiam ten an chuina sa a then khat chuan nat na chi khat wangin iron an nei tam thei lawanga chu wangin an vun hi a hring ani ten ringa tin ram hnuai a hian a en kol tu ten thi turin an hut chia mai ani te an ringa rin dan sang atama ma se thu dik ero tu man an hre chuak thei ta lo ani a mei chia zok phei hi chu ron thang lian zelin baptisma te achanga anuwa phei chuan pasal te nei nun pa ngai takin a oma Agnes bar ti in a hming an vuata ni asoi ani
lor kho mi lo thlir awangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don ya